Nei fagaril bom mesaka pute channel min ngai lut saka min lo thlir sak tu te rong chunga lom thu kan soi tak mewa du sakna chi bai kan buk le veka cheu tun trum chu Mizoram Youth Commission in MYC per khuang sang ni somni pakhat ti manga zai in ti siang na buat sai turi in ngai tu ho teng hein ti siang na tel tum tele mi then khat chuan kan lo hre chiang viau to mai thea anol pui ro chuan kan lo hre chiang lutuk lo mai thei in po ni se kan channel min la subscribe sak ve lo te min subscribe sak ve turin in khoi na dila kanan soi chowanga in ngai dan te comment section lama ron soi ve ula kan du khop maya chutiang tu chuan kanan ngen mal bok cheu ni ole MYC per khuang sang ni somni pakhat chu enge Mizoram Youth Commission website kan en chuan Mizoram Youth Commission chuan mizo thalai te tan zai lama telen nei tha lar si lo te tan in pho chuana hun tha siam ta tuna hian MYC per khuang program tel du tan August ni som panga thleng ming le address kumzat le thil dang te phone number tar lana hian thelu thei ani he MYC program tel ti thazual ho hi contract sign pui ba ka poisa fai thanem tak dongang tin India ram le khovel mun rau zoka anin tarlan theina tur kong adap pui don bokani tin an ziaka athon na tur WhatsApp number le email anda tel boka wanglai ni thalai pol lamin chipchiar zokin an ziaka an ziak hot thiam le bok Mizoram Youth Commission chuan zai hmain ti siak na MYC per khuang sang ni somni pakhat abuat sai dona mizo thalai kum som pali tang thumain kara du piang tan tel the niang mizo English le Hindi hla idu ber guitar emo keyboard emo mangin isakna video toy 2 minutes landscape video isia manga ming veng le district lang telin MYC per khuang 01@gmail.com emo Telegram WhatsApp emo thelu mai turaniang August ni som panga Independence Day thleng a thelu thei don ani chung video lu sang chuan Mizoram district tina train zai thiam pathum man thlang chuak le dona district tina train thlan chhuah te chuan virtual mangin in ti siak nan nei leang top 5 chin chu MYC lamin loman cheng noi khathu pek don ba ka tharuk chung contract ai rei poni thei an je pui dona ram chung le pona an program tur an ngai tu sak don bok Mizoram Youth Commission chuan MYC per khuang sang ni somni pakhata hian kumsam pali tang thumain karu du piang lo tel turin a somani tin an ziaka MYC per khuang thil tum hetiang hian an ziak bok MYC per khuang so hi virtual so satlia mai ani don lowa he so kal tlang hian zai thiam mi panga tal chher chhuah hi MYC thil tum ber chu nin abuat sai tu lam chuan an tarlang chung zai thiam panga an thlan chhuah te chu ram chung mai ba ka ram pon lam thlengan platform tur an ngai tu zui don thalai te tan talent promotion platform thatak tur ani zoram dung le wanga zai thiam le musician lar train hein ti siak na an dik don ani 90s chowa mizo rock band lar berjiang mi voin thlenga zo fa ten an rimoi kan langai na tribal por vocalist opte Magdalene le Scavenger project guitarist baka tunlai mizo zinga podcaster lar berpol Victor Vanel Ruete zai thiam Henry Varte te The Chosen vocalist Fiona Pachuaute Dr. Luke vocalist Trin Felithang Lua te le zai thiam Isak Malsom tluanga te chu endik tu tur te ni don MPL le MSL vel ne so takalo host to Trin tu Angelina Verhiet pui chu host ani dona Vanal Chandami chu co host ani bokang rimoi tum saktu tur te chu guitars Jana Ralte guitars Josang Zola Pucho bass Remsanga keyboard Albert Peka keyboard saxophone violin Jesse Lorin Puya drums Mike G te anne Angelina le Verhiet pui te chevela munom le ha dona Angelina Verhiet pui le Vanal Chandami te chevela munom le ha dona mitatlai le don khop mai rimoi tum tu tela mizo zinga thaber pol anne wangin
Hein ti siak nei an nep lawang tia chiang reng mai a chu ti rual chuan mi tam tak rilruat thil lo lang ngal tur pakhat a awm tunang boruaka hetiang program lo siam hi a hun berem ti zawna hi rit mi tam tak thinlunga alo piang ngal nge yang le hen ti siak na hian kumsawm pali atang thum ngain kara du piang tan tel thei ni ma se emoi si thu chua lan dan khan zai lama telen nei tha lar si lo te tan in pho chuana hun tha siam ani ta ti ania music video pani khat wanga lo lar to emo tunlai social media chak taka wanga lo lar to emo te tan tel a za thlak mai theya an lo jak lo phian mai thei boka kan hrelo atlang pui thuin hinti siak na reng ai chuan milar le hriat hlo to te an tel ve ngai meu lo thuin zia siaka po chuti bok zai lama hinti siak na an tel ngai lo ti chu mizo idol le yutai kon buat sei thina tang hian alang chiang em a chuti rual chuan emoi si per khuang ero hi chu rampon thlenga in pho chuana hun tha ni dona wangin kan mi hriat lar to te po lo tel nok ma se thil mak ni em tura angai lo thei YouTube phizai thiam ten an hlok pui berang tila kan sei sual lutuk lo mai thei in pho chuana platform em ani boka zai thiam le zai thei kan nga zia kan hrefeka fiam thu tho nan man po kan hrefo to me mizo te tan zai thiam ni a hlok lem lo zia kan hrevek ome keset hun lai mi te khachuan an la hlok pui mana da duin na keset thral atanga kar lei thu point se hlo hle ani kha voi nai ro chuan concert buat sei ngam po anom tameu lo vanal sai lo hun lai anga mi mala concert buat sei page tu man an ngam to lo ni hi achan sei du ngai lo in kan hrevek ome chu wang chuan emoi si thil ti tum hi thil thatak ni na lang ma se he so kal tlang zai thiam panga tal cher chu hi emoi si thil tum ber ni na buat sei tu telamin an soya zai thiam cher chu le hi voina kan momo berani em lo cher chuak le ta te reng po ni se heram tan hian hlok na niang em hunin ala hrilang chu he so buat sei na ta na sum sen so tur zong i hrevek lo mai la an lo man sem chua tur mai ba ka abe bo man central tur za chu om ang vel a hriat thiam ve thei en dik tu tur hote host le ko host te le music tum tu tur te hian a thlon top chuan thil an ti don lo chianga an poisei pa enga mo za chu om bel nge yang tlom mai chua poisa lem po dong lo tur an lo om ani chuan min lo hretiam se hripui le ram ria wanga kan ramin har sana to lai sarkar sum min dailo na wanga mi thanem ngai ten siam relief na poisa an pek lui lai sarkar in na mi chhorte hlo pek thei mu mal lo lai electric bill sang lu tu wa mi tam tak kan phun lui lai so sen lo har sat nain kan ram ma ti buai lai ni ti kan hrefeka chu tiang hun har sa kan to lai kanin to del em na zai thiam thar panga cher chhuah na na sum heti zo zai lo se ni a hun chi em thil trul le poimo ma sa ni em kan har sat na su kiang tu tur ani em zo na tam hle mai enge nang ngai ve dan ni le phul lem phana tur sum tam tak kan la boi pui thoa airport cute ber nei tumin kan la buai em thoa om vek tho lom kan ti rok nge ke ni chuan he emoi super khuang sang ni som ni pakhathian mizoram tan thil tha thlen se ti hi kan du thu sam ani e